Daifim tuize Mizoram chhung nge siam rintlak leh quality tha litre zanga atanga litre sanga thleng kan nei a, tin litre sangkhat zanga leh litre sang thum bik hi hmun heh lo thei ang ber turin a tung sang chiin kan siam bawk e. Aizawl khawchhung free home delivery in kan pe a, khual khua te pawh an sumo dinna hmun thlengin kan dah sak thei bawk. Tin, kan lawm em em thinna ber chu min dawrtu ten dawr in nuam e an ti fo thin te leh min lo dawr nawn fo thin te hi a ni. Daifim Enterprise, Bawngkawn Shalom Veng, Durtlang Road, Suzuki Showroom thlen hma, Phone number, 9862377430, 9612588763. Pasal tha Mukthanga, Mukpawnga, bung hnuhnung ber, last kan chhiar a lo ngai ta a, thawnthu thar pawh ka ziak lawk thei dawn lo va, ka mit lamah harsatna lian tak mai ka tawk a, chumi avang chuan thawnthu zia hi har tak riau mai a, han chawlh lawk ka ngai dawn a ni. Mit BP sang hi ka nei tlat mai. Chu chuan tun hnai hi min ti buai zual tlat mai a, tihian kan khar rih phawt mai a ngai a, inziah hi a harsa ber a, thawnthu awmsa han chhiar mai hi chu a rei lutuk lo bawk nen a theih mai thin. Chuvangin keima thawnthu awmsa Thankhuma ziahsa vek hi dah loh tawp aia ka rawn dah ve bek bek dawn a, min lo ngaihthlak sak hram hram dawn nia. Kar hnih khat te ka han chawlh chuan kan ziak pangngai leh thei mai turah ngai ang aw. Engpawh ni se Mukthanga bung tawpna ber chu chhiar nghal ang. Mukthanga te ho pawh an tih tur ber mai thawk zo va, Zikliana te pa fa an thah fel hnu chuan Bunglian Lalmual lam hawi a liam chho hul hulin Bunglian khaw mipui te lah chuan an zui tak dul dul leh nghal a. Bunglian Lalpa ber lah chu a la inhum khawh ve nasain Zikliana te pa fa kha a hlawi ve hlak hlak a nih kha. Chu chuan a khawhawi a ti nuam ang reng phian mai a. Tin, sial luh nena boruak tha tak neih chu a tha dawn hle a ni tih a hmu pha ve tho tho a ni. Puiliana leh Armanliana kal dun chu an nui leh kur kur thin a. An kalsan tak Pu Ziksanga nupui fanaute la dam awm ve te erawh an khurh leh lungchhiatna chu kal kawpin an thih ve teuh zia an ngaihtuah lo thei lo va. Hmeichhia an nihna leh zah ngai tura an ngen lawm lawmna in a chelh hram hram a ni ber. An khual val te lah ni se thihna ko tlang an dak thuak thuak a nih kha. Nu ber pawn a pasal te thil thil tih tum dan zawng zawng leh muk thang an thah tum dan chi kim kha a hre vek na chungin a ni ang hmeichhe lungmawl tan inrawlh ve na chi ni mawlh hek lo le. Ziklian a kal tlang a, muk thanga tluk tawh thu an han hria pawh kha. Muk thanga chu thi mah se lang, a thian ten thi lo a ni tih a hre chiang em mai a, chu chuan hlauhthawnna lian tak mai a neih tir ngar ngar ang ngeiin tunah thi tawh riak an ngaih. Muk thanga ngei mai chu an chungah chet a rawn la ta tlat chu ni si. Hei erawh a pasal fin zar a zo then ve dawn ta tho tho a ni. Khatia sial luh val rual ten an in an han pan hul hul kha, an thawm a hnaih rual rual khan insasengna hun nei tawh mawlh hek lo le. Pu Ziksanga khan an rohlu neih ang ang kha fun tha mawp mawpin hmun thum a then a, hmun khat chauh mai thul mawngah lo dah bang ngat mai a, a vai vai a, a lo thuh ruk zawngin rinhlel an kai dawn tih a hrethiam tlat a ni. A thuh a thul mawnga dah bang zawng chu bang keu kuaiin an kawmthlang lamah a vawm liam daih mai a, chu chu a nupui fanau te tan. A hnutchhiah tur awm chhun chu a lo ni ta. A thih dawn darkarah erawh a nupui fanaute tan thil tha a la hnutchhiah hram a ni. A pasal leh a fapa ruang lah khawm tur awm lek lovin an vawrh darh vek mai bawk si a, ui rualin an inchuh nuk nuk a nih kha. An paih darh bang zing ami Pa ber ke zungpui lian tha tel tawl zet mai chu thut bial ve laih laihin an han ṭah ngawt dawn ṭhin a, chu ke zungpui chuan ṭah a ti chhuak mawlh lo va ni. A, i phum phawt mai teh ang u tiin an nauten an phum sak ta ngawt a. Khawthim hma ngei a, khua chhuahsan an duh vei rawl nen hmanhmawh taka faisa buatsaih a deng nghal sawk sawkin an intlu tawh atang chuan an puan leh mutbu te thil hlu la awm ve ang ang te an khawm sawk sawk a, Senupa an la nei ve ran a, chung Senupa Khuaa an lo lawi hun nghak turin chaw an chhuang ta mawp mawp a, tu khaw kha lah chuan an rawn ngaihsak reng reng lo. An thenawm hnai, an tan a tha em em thin te pawn tunah chuan an rawn ngaihsak lo va, hmelma en leh miten awm hmuhin an hmu tlat tawh si. Sial an rawn hawng fel ta chu kaih mai theih tura thlung nghal hmakin Khawthim hma ngei chuan khua an chhuahsan ta thuai thuai a, Mukthanga te ho mawlh kha an rawn thawk leh ang a, an rawn ching phar vak ang a, an sial te chu an chhuh leh mai te pawn hla va, tin rohlu kha chharin an fun tha than tawh bawk a. An thinlung erawh a khur nasa in hlauhna in a la man nasa em em bawk nen. A kal zawng an kal sawt dawn lo chiang khawp mai leh nghal a ni. Zan chan ve zet kal theih hram erawh an inbeisei ve fan fan a. Aladama te chuan Mukthanga te pawi sawi zawnga chet lak chet lak nawn lehlam an rilruk tawh lo chiang hle a ni. Hetih lai hian Mukthanga te lam erawh Lalmuala loh theih lohna avang zawka tlim hmurin mipui lamin an beng an dawh nghuk mai si a. Bunglian Lalpa chuan Zikliana te inrawlh dan chikim te engkim a hriat duh miau avangin, Mukthanga te lam chu a sawm ta ringawt mai a, Puiliana chuan ring leng lawng hian, Nang kan pasal tha ber, mipui bengza chu han fah hnawk mai ta che maw? ti a, Arman Liana nawr chhuak ta chu mawl a, inti sa sain an inmelh rum hle nang a, an thianten kut an rawn ben hnan ta mai bawk si nen, loh theih lohna avangin Armana pawh mipui hma pen chhuak zui ta thauh thauh a. Mukthanga kah hliam a nih dan atanga an sawi chho tak tak a. Pherpui lal leh zik liana ruahmanna chungchang zawng zawng te an sawi chho ta chu Mukthanga tluk dan an pakai a, a kaptu ber a maw tih tur khawp hian an sawi ngaihnawm thiam em em khawp a. A duh tawk a ngah meuh chuan Lalpa ber chu han thaw huaiin a va ngaihnawm ngai mai mai ve le aw an ti hluai mai a. Armanliana chu han melhin Pasal tha ka vang khua rawn pem teh ka ti tiin a han sawm fiam thu chu Khai Lalpa I mak pa tura min sawm te nih ngawt loh chuan a nupui mamawh a nat ve tawh hi maw? A han ti zui zat bawk nen an nui tak hluah hluah a. Lalin, Khai le, mahni duhzawng theuh mikhual atan i kai hawng ang aw? A han ti ta chu mikhual chang ve lo nih hlauhin khaw mipui an ri ta nuai nuai mai a. Puiliana leh Armana erawh Khawnbawl min inah chuan an innghat ta chat mai. Khawnbawl min lah fanu pasarih leh fapa panga ngawt mai nei chhungrual tak mai an ni a. Pakhat tal zawng sik thluk ngei an tum ruh dun bawk a, chang dang reng reng an kan tawh hauh lo. Puiliana'n. A kam thiam an hmang ve tak tak a, Arman an dah langsar tak tak chu Arman Liana pawh a rukin a ner lo thei lo. An se huang lenzia vel thu te an sawi kai chho ta a, mahni fanu te nawmsak zui zel loh hlau em em nutling tan zawng Arman Liana chu makpa tan a awm tan ta hle mai. Khawnbawl min nupui ngei mai pawh chuan Arman Liana chu a hmel hmaiin zir viau lo mah se, a ngai pawimawh ru riau tawh hian a lang nghal tlat a ni. Tin, pasal tha tiin Puiliana khan a lam chhuak tlat a, chu chu a ti totu a tling ve tlat a ni. Mukthanga te ho erawh pasal tha kap chawl lova inah bawk innghat lehin an titi a tui tlang ang reng hle a. Pasal tha kap chawl lova kianga pherpui khawnbawl min an dah that dan chungchang an han sawi chu pasal tha kap chawl lova keh hai mai a, nuam a tiin a lu ka laksak tluk zetah ka ngai e. Nangnin a nun in lo laksak chu ka kut thlakah riak ka ngai a ni tiin a hlim em em mai a ni. Zan lam a lo ni a, Lalin a sawm angin Lal inah Mukthanga ten zan an tum tawi ta ringawt. Saihlira bo nalh mai erawh an indawp nasa leh khawpin a rinawm. Puiliana leh Armana zawng khawnbawl min min in chu an chhuahsan ta reng reng lo a ni. Hlim tak maia zan lam te tluang taka hmang liamin a tuk khua a han var a. Tukthuan ten han bar fel leh zet hnu chuan khaw lam hawiin an inzui kir leh ta. An titi a lian tlang nasain a chiar hian an chiar nawk nawk hlawm a. An ram mutna an hlawhtling satliah a ni lo va, an tum tak an hlen chhuak kher kher chuan an hlim a ti sang a ni. Armana ber mai chu a mang a ang ru tlat a ni. Zanliam ta lamah khan Puiliana khan a tar chhuak lian nasa ropui mai si a, Sehuang tih tham leh sial tih tham kan nei ve der si lo va le. Min kawl hawh tir hlawm a ngai ngei ang, hlauthawng ru tak hian a ti ta mai. Khaih khaih, Sehuang lian taka Sehuang lian tak nei anga a chhuah che a nih chuan a pui chhuah nual dawn che tihna a ni mai alawm, tiin Mukthanga ten an chhang fel then leh nghal a. An thian zinga an rin luh thar tawh ni miau mai a, an dawm kang zual ngei ang le. Chak pangngai taka kal zel ta chu karah zan khat an han riak a, An kal pelh tawh pherpui khua ngei mai chu an pan leh ta ngat ngat e. Vo lawk an nih ang ngeiin pherpui khua an han kai chu rauhsan hlim hlawl tih zawng a va han chiang lu lai tak em. Mihring phe zeuh pawh i hmuh tur reng reng an awm lo va. Tual laiah te puan leng i lo Hmanhmawh taka tlansan ni awm taka lo let pheng phung te pawh hmuh tur a awm. Ruang erawh an lo phum fel ve hmak thung a. Anmahni lo hmuaktute chu pem chhuak tur ten an kaihsen lo ui leh vawk leh ar an ni ta nawk mai a. Chung ran te lah chuan mihring hmel an han hmu leh thut chu hlauh a hneihin an rawn hnaih ruak ruak hlawm a, ran a mai mai mah ni se lainatna thinlung an nei lo thei lo, chawpetu an nei lo va, an chhiarah lawitu an nei hek lo, buaipuitu nei miah lo va, mihring hmel hmu lova lo awm an ni a. An lainat awm ang reng phian a ni. In hrang hrang ruakah te chuan tlangval ho te lutin an insem darh nghal zel hi ni ta ber a. Saihluiran, Umm, ar awt i tah sup sup mai ang u aw. Vawk leh ui te hi chu kaih ngaihna vak an awm lo va, min zui ta nih leh min zui mai sela. Vawk erawh eng emaw zat kan talh nghal law law dawn nia. Zanriah hmeh tur kan neih lawk loh hi maw? Chaw kha a theih ang angin arte vawk te pawh kha i pe nawk nawk hlawm ang u aw, a han ti lauh lauh ta chu. Tlangval ho ten phu suau suau mai a. Chung ran te lah chu an lo ṭam tawh hlawm tawh ngang ni tur a ni. Chawpetu apiang mai chu an bawr hut hut mai. Pherpui khua ten an rauhsan tawhah chuan zan khat han riak muangin ar tam tawk tak nen khua an chhuahsan leh ta thluai thluai a. In pawh pakhat man hal sak ta rih lo a ni. Lo kir leh tawk an awm mahna le, hal kher a ngai hleinem le. Min hlauhin an tlan che zo vek tawh a. Min do zawngin chet an la ngam tawh dawn lo hrim hrim. Chu chu ngur awia kam chhuak a nih miau avangin tlangval te pawn khua han hal sak kher kher chu an ti ta bik hauh lo niin a lang a, tuman an lal fapa thu chu hnial hek lo. Ni, pem ve ngaihna hre reng reng lo tunah hian a nihna takah chuan an khawchin biru reng an awm a. Sial luh val rual te an rawn kir leh ang a, an kalsan hnuah chu khua chu luah ve leh mai an lo tum tawp a. Sial luh val ten rawn kir hma chu khaw chhung lam erawh hnaih ngam reng reng lo a ni. Chutiang ang mi chu chhungkaw sawmnga bawr vel zet an awm a, an biru rang an biru reng mai a ni. Chung mite chuan khua chu an la rawn luah ve ngei ang. Mukthanga ten khuan chhuahsan leh thluai thluai kha an lo bih ru ve ran alawm. Bungbawr ru zet mai a khaw lam an han pan leh ta chu Sumlawma khan a lo tih hmuh hlawm hman nge maw ni dawn ni, khaw chhunga zu awm chu an lo pai ru deuh vek mai hi a lo ni a. Karah zan an han riak muang leh ta chu le, an phawrh khawm ta sap sap mai chu ruih chhiatna tham erawh tu man an ak chhuak hauh lo nang a. Thlamuangin an dawt khalh khalh hlawm a, tlem zawng an lu kai tlang a niang, an rawl a ring tlang deuh hlek chu a ni. Tin, inzat inang reng rengah hian a rui u chuak chi hi awm ve hrim hrim a ni bawk. A mawl apianga thawk nan tih kha maw? Mukthanga pawn Mautheia zu tak tha zet mai chu han lekin khua kan kai anga palai ka tir lo a nih ngai chuan pasal tha muk pawnga ka ni lovang a ti ve chhek chhek mai a. Ani hi zawng a tih than dan lo ang takin Mautheia khan A ak chhuak nual mai a, amahin a duk ral titih tlat mai a ni. Zan lam erawh an han mutui tlur tlur hlawm khawp a, a hnar hian an hnar chuah chuah mai. A tuk khua var a, khaw lam pan ding leh ngat ngatin nileng mai an han kal leh meuh chuan sia luh khaw kawt chhuah an vang khuang ngei mai chu an kai ta. Hnehna ropui tak mai nena Khaw mipui ten lo hmuakin an inlawm thawm pawh an a mup mup hle mai. Lalmual lam an han pan te chu a khuk hian a khu mup mup mai a, mipui lah an lo hlim bawk. Nun chan reng reng rammua chhuak te zinga an awm si lo nen. Mukthanga chuan Puiliana chu han kheuh zauh zauhin Lalmuala an tlimkhawm hmur tawh a. Puiliana'n enge tia a han melh laiin, Khualval kan kawl a ni maw? Sawla i tha sangi nen sawn an inhuat loh hmel riau mai a, a han ti su su chu Puiliana pawn a hawi ran a hawi rang nasa mai. Tha sangi te thian ho zinga khualval lo ding ve te chu va hmu ve nghal vatin Thasangi nen chuan insi deuh chet hian an lo ding dun lah tak a, chutiang khawpa inhnaia ding tur chuan inngainatna ruk zawng an neih a ngai ngei ang. Puilianan an melh vang vang a, Lawmpa a va tihzia ang reng ve maw aw? Dik taka sawi chuan Thasangi ah hian ka rilru ka pe thei ka pe thei tawh thlawt lo tak tak a ni. Han then tawlh mai kha Ka hreh ve ang reng bawk si a, ka zalen dawn tihna ni mai alawm. Saw, an inhuat loh hmel hle a nih saw, min ti hahdam huai mai. Ti hi chuan dar chawi lam ka hawi famkim thei dawn tihna ni maiin ka hria. Mahse, buaina erawh a awm a ni. Dar chawi ber lah khan pasal neih a tum tawh loh thu kha min hrilh vei. mai si a, a han ti su su a. Mukthanga chuan, Aw, hmeichhe mawl leh dawn tawi a nih loh kha. Lawmnu mumal tak i nei tih i hrilh hre miau mai a. Chuti chung chung chuan tunge beisei ngam tehlul ang che le? Tunah i lawmnu nen in inhren fel a ni tih a hriat ngat chuan e, a dan a dang zar tawh ang a tih su su lai chuan amah Mukthanga awm chu sadai ek hian a rawn deng ta dawt mai a, an la phu dun zuk zui leh nghal a, an han hawi chhuak chu khaw mipui zawng zawngin an lo melh rawn thup tawh hi a lo ni, an lo titi tui mah mah a ni. Saihlira chuan, Enge in hriat ni? Koh reng reng hre thei lo mai. Khalai enge in lo thum dun bawl bawl reng mai chu le? Tih a rawn au lang langin rum zet mai hian a rawn melh zui a, a rawn ner khum nasa em em mai lehnghal. Puiliana pek chuan, Armana khan lo sawi leh mai teh se, a han ti ngawt pek a, a eng chu maw ngawt ngawt che chuan tiin Armana lah a rawn pawr lutuk tlat mai. Mipui ten an nuihpui tak hum hum a, Mukthanga te ho din chhuah tum mawlh hek lo le. Khawi nge sial luh ha kuh ber nih manah kan ding leh pauh mai a niang chu ti a, Arman Liana pen chhuak chu mipui ten a engamah hmain an nuih tak hluah hluah a. Min nuih zat vak su aw, Bunglian khua leh a chheh velah chuan pasal tha tia koh ngat ka ni nia aw, Bunglian Lalpa pawn pasal tha ka vang khua a rawn pem teh min ti ngat a nia, a han ti vei nghal lang lang bawk nen. A lawm nan kut an han beng hluah hluah phawt a. Chutah le, khaw mipuite beisei ang ngeiin an ram mutna chanchin chu pherpui an kai atang atanin pherpui tena tan an lo khawh ve dan chungchang te, an tlangval te huaisen zia thu leh inngahna tlak an nih zia, sial luh val te huaisen zia thu chu thiam tak maiin a han sawi dap dap a. Pherpui khua zawng An rauhsan tak ta thak chu nih kha maw? Tin, Bunglian, kai lo thei lo dinhmunah kan ding ta a, a bul tumtu ber chu a hnuk tak tak chu Ziklian kha, Zikliana la te pa fa an lo ni reng mai, a han ti loh loh chu mipui an phun mur mur mai. Pu Ziksanga te Inrawlh dan an han hria chu an thin ur a thar ang reng hle a ni. Pu Ziksanga te pa fa zawng engti kawng maiin tenawm tenawm an bawl zui tawh hauh lovang. A, Lalpa hei hi ka zep thei ngang lo ni mai teh se. Bunglian khaw nula ka pa hian Moman a pek hun a thleng ngei dawn niin a lang. Kut beng thawm bawk hian a zui ta hluah hluah mai a. A kut pahnih han phar chhuak leiin lo la beng nghal ringawt zel suh u, nuih a la hun lo a han ti chu nui hluah hluah a. A la tawk lo, a la tawk lo. Hei hi, hei hi a pawimawh lutuk ti a. A ram mutpui te chu han melh kualin Ka thu hretute in ni tiraw? a han ti chu an lo aw dual dual mai a. Kan pasal tha muk pawnga hian palai ka tir ngei dawn e tiin a hming chhal meuhin kan hma intiam a ni a han ti chu mipui kut beng thawm a tha hluah hluah hle an kuk rawih rawih mai a. Tha hluani erawh zakin a kun nghal vat a, a sen nasa awp awp lutuk tlat a ni. Mukpawnga Mukpawnga ber lah chu zak map lo hian a kut pahnih phar chhuak a, a nui siu mai leh nghal a. Lalpa ber chuan, Kei palaiah ka kal ang a rawn ti ta bawk nen, hawhaw thawm chu ring zual sauh sauh mai a ni. Upa Saithlira pawh rawn ding chhuak vein, Kan hnehna lawmin naktukah tlang ka hrai ang. Kan lalin rem a ti te nih ngat chuan A rawn ti ta chu, Rem ka tih loh chu i rin ka ring reng reng lo, ti a Lal ngur chhuan a lo chhanna chu nuihpui hluah hluahin mipui lam pawh an ṭin zui ta sung sung a. Pherpui Lal Rohlu lah kha ngur awian. Rammua chhuak te chan tur alawm le tiin Pherpui khua an han kir leh ve leh khan a sem hmak mai nen Rammua chhuak te zawng an muk hawiin an hlim hawng em em a, an pasal tha an ngaihsan a zual ngawih ngawih mai a ni. An ni thian ho lah chuan engmah kan mamawh ve lo ve an ti hmak mai a. Mukthanga ten in lam an han pan ve a, inchhung an han dai lut ta chu chhungkua mai an ni tawh a, Saihlira mihrang awm chhun a ni tawh na chungin ani pawh mihrang en a en ni mawlh hek lo le, an thawm a tha ve laih laih khawp mai a. Mukthanga a hnung lam atanga kap leh tun awm ang tih hlau reng reng a khawsa an ni a, Tunah chuan venthawn tur an nei ta lovin an hria a ni. Mukthanga pawn Saiawia fanu chu han bih leh duk duk tawhin a kal thei dawn tawh ngem le? An ti thum dut mai zawng. Vulmawi te an insum hman lo. Awi, a chhai chhah em em zia hi aw! Mahni lawka pian kha Tumah hian i chhah zia hi an hre si lo va le. An la ngaisang ve em em leh nghal che chu nia le. Nakinah kal te chu a la hla tuk a la hla lutuk tlat tiin an beng tak zawt zawt a. Mipa lamin muang siai vai bel an han pak muan talh talh takah zawng Ziknavi chuan zep leh i nei lem lo hian Chhungkua an nihna rawn lantir hmakin Muka khila kan khual val leh Thasangi khin inhnim hnai riau e a. Chu chu khaw mipuite pawh hian an sawi sep sep mai a, engine hlana thil thleng a lo ni a. Kan hriat angin Puiliana nen lah khatiang dinhmun a ding kha niin kan lo hre ve bawk si nen in thin ur hian khual val te hian lo hawn hrawm leh vak mai ange aw a han ti tawng mai chu. Mukthanga pawn han nuih suk sukin a hluani zawk a nih loh chuan a tawk mai alawm. Tak takin khua kan rawn kai a, Lalmuala kan han ding khawm kha Puiliana nena Lalina min kohna reng reng kan hriat lohna chhan pawh kha ni reng a, khatah khan kan hmu vek tawh a, kan thaw huai zawk tak tak asin. Puiliana hian Thasangi ah hian a thinlung a pe famkim thei tlat lo va, Thasangi zawkin a buaipui hmasak zin hriat vek kha a nih lahin a nulat a nulat hre tan tir Puiliana ngaihsanna mai mai a lo ni bawk si a. Chutiang anga thinlung tak taka Puiliana'n a zawm famkim theih loh a lo nih lai karah helaia duhzawng tak dangte lo hmu nih chuan kan lawm kan lo lawmpui phian zawk asin. Thasangi tan tak pawh fuh zawk hle ang a ti awlsam ta thun chu mak an tiin an thaw deuh huai zawk a. Khaw mipuite tin Thasangi te chhungkua pawn an hlauhthawn ruk ber chu Mukthanga te an rawn hawng ang a, Mukpawnga zia rawn chhuakin a rawn vai hma duh mai ang tih khan hlau tlat a, Mukpawnga thinur a chhuah tawh chuan amah Thasangi nen lam lam a lu chhawk hmawk mai an hlau a ni. Chuti ni lova a hahdam zawnga thu a han la hlauh chu Zikna vi tan tak pawh thawk huaina tham a ni. Chutah pa ber chuan, Taia, Arman Liana thil sawi kha a tak tak em ni? Palai chungchang kha a han ti ta chu, A, tak tak e a. La nei suh, in ti rih te nih ngawt loh, la nei rih suh in ti te nih ngawt loh chuan Thahluan i lahin min nghak ve ngar ngar a, Thang ka chhuah hun a nghak a, chu chu nghak chhuak ta bawk si a, bakah thianten an neih sup sup tawh bawk si nen a awm ve riau a ni. Hei erawh hi ka sawi lawk tlat duh a nia. Nupui ka han neih ve hunah pawh Hei kan rual phian mai dawn a, kan awmkhawm dul dul reng thei dawn reng reng lo. Chhungkaw dan pangaiah chuan ka u te nupa hi in dang zawk tur awm ang tak chu nih laiin hetah hian awm tlang selang ka duh a ni. Ka in dang zawk duh tlat a ni. Ka nu leh pa leh pasal neihna chang hre lo. Ka farnu te enkawl zel tur hian Ka u te nupa hi in puitling zawk hrim hrim. Rem an tih tak a leh sial te chu min pui chhuah ve nawk nawk ang a ti nia. Tia nui sang a aw a han nei chu mak ti melh hian an melh vek hlawm a. Thahluani phei chu ka la sawipui hlem lem hlei law. Thahluani inah Thahluanin min bengvar a ni hauh lo a nia. Ka han sawipui anga ka thu chu a hnial lo tawp turah ka ngai hrim hrim a ni. Nupui han nei a, phur chang chang a, hlap zawt zawt tur neih ve te pawh hi ka chak ru ve tawh hrim hrim bawk a ni, a han ti leh chu a nu ho ho chuan an rawn pawr thain hmeichhe ho an rawn tang rual ve tha tha khawp mai a ni. Zanriah bar a hun chho ta mai bawk nen mahni inah zawng chawhmeh te hi a tui duh bik riau hian a lang a, Mukthanga leh Saihlira pawn puar el evin zanriah an bar zui ta thuai a. Zan lam a lo nih meuh chuan Mukthanga te ho pawh Thahluani te inah kai tlang vek tawhin an khual val te pawh an rawn kai zui ve ta ngei a. Mukthanga te ho lo thu kim thap mai an han hmu erawh an zam tak zet zet a ni tih hi a hriat hle a. Zam lo ang taka awm tum an nih ve laiin an an mitmengah reng reng an tlan chhe daih mai a ni. Puiliana chuan Thasangi buaipuitu ber chu Tuiduh khawkhawn bawl min fapa chu a ni. Thiana lo kal lawk teh, i inbe lawk teh ang tiin pawn lamah a chhuahpui ta vut mai leh nghal a. Thasangi leh Hluani an tho uaih uaih mai an hlauthawng em em a ni. Mukthangan khaih khaih hlauthawng suh u, engtin mah ti dawn reng reng lo a han tih takah zawng Ngaihṭha chiah lo hian an mawng an hung leh zal zal a. Zaliana lah chuan a zui lo ngam si lo va le. Kawt kai maia thim zinga inchhung lam atanga hriat phak si lovah hian Puiliana leh Zaliana chuan dim an ding dun ta ran mai a. Puiliana chuan, Zaliana maw i ni? a han ti thum dut mai a. Aw ni e, pasal tha Min ngaidam a ti hman tawk, khatin khur suh, ka ti na dawn reng reng lo che. A bei a beih tham leh kut thlak tham pawh ni reng reng lo che chuan a i tuai pur mai leh nghal a, a han ti zek phawt a. Hei hi ngun takin lo ngaithla rawh. Thasangi hi ka farnu ang chiah chiah ka en a ni a. Mi tam tak ka atangin i lo hre tawh mai thei. Inngaizawng ang riak chuan hun eng emaw chen chu kan lo awm tawh thin e. Amaherawh chu Thasangi han tleirawl chhuakin a min duhna mai mai a ni ve pakhat a. A lungawi nan kei hi chuan tha takin ka be ve mai a ni. Nupui atan tak tak phei chuan farnu anga ka en a nih miau avanga neih tum pawh ka ni lo hrim hrim. Nang hian i duh tak tak em? Nupui atan i duh ang maw? A han ti thum dut dut chu Zaliana chuan ka duh tak zet zet a, a thatna hian min bual a vek zawk a ni. I pawisawi kan hlau em em a, in thinur erawh kan do ngam dawn si lo va, amah Thasangi pawn engmah min hlan let ngam hauh lo va ni, tiin Zaliana'n a han chhang khur deuh dur dur a. A aw khur chu a la thunun hlei thei lo a ni. Puiliana'n han buk khum nghut nghutin, I ti chhiaiin i hawisan leh mai mai ange aw. Hreawm i tawrh tir a nih vaih zawngin khawi hmunah pawh awm rawh, ka rawn thawk chhuak ang a, bung tam takah ka chhuah ngei ngei ang che. Nupui atana i nei a nih pawhin tiin a vo zui ta zek mai a. A tawp lamah zawng Zaliana nen chuan an nui dun ta hak hak a, Hawh teh, i lut dawn teh ang, lem chan zauh pahin ti a, lem an chan dan tur Zaliana han hrilhin Zaliana pawh keh hai hai mai a. Puiliana chuan a kuah a, Thasangi te in an han hnaih phei a, bang deng ri dawp khawp hian an theh phei nawk mai a, Zaliana a nah a nah ka tlawm ka tlawm tiin a au nghal chul bawk. Zaliana au thawm a reh meuh chuan Thasangi nu nen lam lam chuan An rawn tlan chhuak rang nasa mai si. Anni pahnih lah an lo khi sawng mai leh nghal a. Inchhunga han luh pah hian Puiliana chuan, Ka farnu, ka farnu thlavang kan hauh lawk ve lawk mai a nih kha. Chemi hi tap pir per a, an siam mai te ka hlau ve ang reng si a. A ṭah belh ve ropui si. Kha lah naktuk zing chu palai an rawn kal dawn kha aw, Hluani. Mukan a sawi hreh takin a han ti tlang pawrh mai a. Arman lian a rawn pen lut chiah chuan ka rawn palai nghal mai dawn asin. Zanin zet chu a. Enge ni kan chhing fual i khuan a hriat teh reng ni. Min nei rawh, min nei ngei ngei tur a ni, a rawn ti mauh mai si a. Kan chhung buai er mai alawm le. Mi kuah tak thuak thuak a, ka to dan ki hi ka duh dan a ni miah lo mai a, tiin thimhlim te a Chhingfualin a zuk luh chilh rup dan a han sawi ta chu an nuihpui lo thei lo. Titi hrang hrang te vawrin Zaliana te ho pawh an thla ngam ta hle a. Lenghawn ar a han kua a han khuang a, Mukthanga pawn midang tena an chhuahsan hnu chuan Thahluani kiangah Palai an tirh tur thu chu a hrilh ta hmiah mai. Thahluani lah chuan a hun thu ti hla vak lovang aw, inneih ka chak tawh teh mai a nia, a lo ti awlsam et mai bawk nen Mukthanga pawh a hlim vur vur hle mai. Khua a han var a, Mukthanga tana palai hna thawktu ten Thahluani te in an kai ta ṭham ṭham mai. Upa Saithliran Lal leh Khawnbawl ten palai hna thawn han tum tlat chu a dang hmak thung a. Khaii, a nu leh pa te tan pawh aw chhuah ngam lek lovin kan nawr bet lutuk ang asin maw? Tin, Thahluani duh ngawih ngawih te pawh kan ang lutuk dawn e, tiin an thenawm hnai pa ho a tir mauh mai a. Thahluani te lam tan lah makpa tan an duhthusam a lo ni a, tin an fanu leh Mukthanga inkawp ngheh zia hre vek tu an ni bawk si nen. A tuk hnih nan han kal leh meuh chuan chapchar kut lawmna ni pah fawmin inneihna ropui chu buatsaih ni rawh se tiin an rel thlu ta rup mai. Chu thu zawng Saihlira pawn an vangkhaw lam A hawnpui ta nal nal a, a rilru a hmanhmawh ve nghalin palai tirh hlan ngawt chu a nghakhlel nghal em em mai a ni. Mukthanga hlau leh ṭi em em khua an tam hle lai hian Mukthanga ngaihlu a an khaw buaina, Mukthanga ngaihlutu an khaw buaina a chinfel sak leh ṭhian ṭha tak taka siam tak Lal leh khua an lo thahnem hle mai bawk si a, Mukthanga nupui neih tur thu chuan khual a kai chakin, Awi, ka tliak hnawp mai tia nula thenkhat lo ngui rawih tawk lah bo lo, Saihlira pawn in a han thleng kha palai a tir ve ta chat reng a, Muka aia nupui neih har lutuk a tum bik tlat lo. Saihlira palaite kal tlang a, Mukthangan nupui a neih dawn thu Theikum zawl lamin an han hria chu Lalpa ber chuan e khai, chutiang a nih chuan a lawmpui tura kan kal ve ngei ngei zawng a ngai dawn a nih chu, sial pakhat tal kan kaihthlen ve loh ten a, a ti bal bal mai a, amah chu kal ngei pawh tum ruh hle a ni. Thla det a liam chho hret hret a, chapchar kut a hnai ta. Mukthanga te inneihna ni tur a hnai tak zet zet tawh a. Kapkhuma te, Sangliana te pawh an rawn lang zui var tawh. Saihlira phei chu sial luh khua awmna rei hle tawh zawk a. Sangmawi pawh a rawn lang leh var tawh. Lal in lamah ani chu awm leh nghal chat tawh a ni. Pasal tha kap kunga te meuh pawh inneih dawn nia zawng an lalpa hovin an rawn lang ta rup rup mai. Sial lah chu an rawn kai lut zel a, chutiangin Muallianpui lal leh khawnbawl te mai bakah Bunglian lal te, Theikumzawl lal te pawh an rawn lang ṭak ṭak zel a, tlai lam a lo nih meuh chuan khawkhat lal ringawt pawh. pawh pasarih lai mai Sialu lal inah an thu kual pap tawh mai a, en mai pawhin an zahawm ngawih ngawih mai a ni. Khaw dang lal inneihna hmuna rawn kal ve thei ta chiah lo te pawhin an aiawh an la rawn tir ta fan a, rin loh leh beisei loh lutukin Sawivela leh a naute an rawn lang tel ta nawlh mai. E khai, e khai sawi a, in rawn lang hlauh mai chu va han tihzia em em ve maw aw tia inkuah nawk nawk hlawmin Sawivela te ho pawh an hlim ve hle a, a lawmpui nan tiin an lalpa insial a rawn kaih tel tir bawk nen an khawhawi pawh nuam ve hle mai a ni. An han thut hahdam deuh hnu chuan vaibel pak talh talh chung hian, Sawia, i fa neihna lam chu i ngaihven zui em ang chu maw? An han ti ta chu sawi vela hawi buai ta nak mai. Mukthanga te ho a han en a, an fiamthu a han ngai ngawt a, fiamthu an thawh lo. Uang hmel reng reng an lo pu si lo, ngawi teh u. Lawmnu nei hawt lo chuan engtia fa nei chhuamin han chhuah ngawt nge a han ti chu. Puiliana chuan, Chhei, kan thiam loh te pawh ni ta awm e a. Kan kutah kan han dah ve ngawt kha a ni a, buaina hrang hrangin min tlak buak ta bawk si a, tia pherpui an kai leh dan leh sawi vel a ngaihzawng ni thin. A fa Paita chungchang an han sawi kai ta chu sawi vela hawi buai ta nak mai. Khawnge, khawi khua nge an pan tak ang? Khawi khua nge an belh tak ang aw? tiin pasal tha meuh pawh mitmeng a buai nak mai a. Mukthanga chuan, A, zan hmuan har lutukin ka ring lo. An kal hla lo tawp ang. Pherpui atanga khaw hnai ber pan turin thu kan han rawn tawp mai kha a ni a. Hei Lalfapa, Saichhuah Lalfapa Saihlira hian i fa tan in intun nan tiin rohlu pawh pek nual kha maw? I fa pawh a hring tawh ngei ang a, a fel tawh viauin a nia ka rin ni, a han ti chu. Sawivela chuan, Kha hmeichhia vang khan midang reng reng hi ka hawi thei tawh hauh lo asin, tiin a kawng a dawm vang vang mai a. Mukthanga ten a hmeichhe rilru leh amah Sawivela a hmangaihzia thu an han hrilh ta chu Sawivela hmel pawh a eng sawt sawt mai a ni. Inneihna ropui lawma mitin maite phu suau suauin Lalte An koh angin, Lalten an koh angin lawi that zan an hman zawh tukah Mukthanga te ho pawh lal in an kai ta ṭham ṭham hlawm a. Khual lal te pawn man anmahni khaw lam pan zai an rel mek tawh a ni. Tunah zawng Puiliana chauh mai chu zawng lai pangngai ang a ni ta a. Armanliana an zinga tlai khaw hnua an rin luh tak a nen. Lalte nena ri zui ve laih laihin Theikum zawng Theikum zawl Lalpa chuan, Kha, Lalfapa tia Saihlira chu han melhin, I nupui hual Laizawn nu dar chawi la, inleng a neih ngai a zeng lah kan hre lo va, mak tak maiin a ruak lo tlat mai pek a. A nu leh pa ten tu fa nge tih an han zawh laihin a a pian hunah le ti ngawt maiin a nu leh pa te a chhang beidawng thak mai nia ti hian nu leh pa nih fawm in ka chawi tlei leh mai dawn a ni tiin engmah sawi duh tlat lo mai a. Enchian chuan a lang ve ek ek tawh tak asin maw nau a han pai leh mai hi. Kan ui tak tak asin maw? Darmawi, a chhia ka tihna ni hauh lovin Darchawi zawng a nun a mawiin a hmel leh pian te a tha em em si a. Khawdang lal fapa te meuh pawn fa pakhat a neih tawh hnuah pawh an sit lovin an rawn birh tluk tluk thin a. Chung mite lah chu beidawngin an hawng zel bawk si. A pasal a sun hma em em a, pasal danglam a hawi tawh miah lo hi a mak kan ti thin em em a, tunah sawn a han pai leh ngawt mai hi a mak a ni, rinhlelh tur pawh kan hre hauh lo lehnghal a han ti chu. Puiliana nui hawk hawk lai tawp ta ruai ruai mai. Theikum zawl Lalpa chu chiang kel kawlh a han melhin, Lalpa, Darchawi chuan nau chu a pai tak tak a maw? I chiang chiah em? Nau chu a keng ngei a maw? A han ti nawn leh ngat a. Khala a papuia awm ve reng mai kha maw? Fiamthuna chi zawng a ni hauh lo tih hrethiam lo rual i ni lo ve. Tiin Lalpa chuan Darchawi pa u a hnung zui tura sawm tel chu a han kawk tel zauh mai a. Nia, pasal tha a zahthlak ang reng khawp mai. Thla det tum li vel chu a nih tawh hmel e a. Khua pawh kan hawi ngam lo ang reng hle mai. Amah Darchawi lah chuan a pa hi ka zahpui hleinem. A fa pai thei a ka awm hi ka lawm hle a ni, a ti then mai leh nghal a. A pa erawh ka ti buai dawn lo a ti tlat bawk si, a han ti chu. Puilian a ding ta hluai mai. Ka pu, min hrethiam la min ngaidam teh. Ka hmeichhe hmangaih ber a nia sin, Darchawi chu. Fa pakhat nei tawhin pasal a sun a. Tiin ama pu ngei khawnbawl min chu han melh leh daih a. Mipa dang reng reng a lakah inti thei tur an awm lo. A fa a pai mek ka chu mipa dang fa ni thei tlat lo ka chiang a ni. A, ka pu, nuthlawi a ni a, inpawm dawn chuang lo. Mahse, ka hmangaih a ka nei dawn tho tho. Engkim huama ka kal nghal a ngai, tlangrel leh sawichhiat a phur nasa dawn lutuk tlat tih leh tlanchhuah rual ta daih mai. Rang tak hian ngur awi ten an um zui nghal vat bawk a. Mukthanga leh Sailhira ding ve uaih tawh chu Puiliana pu chuan, Muka, la kal lo teh u, a rawn ti vin ta that mai. Mukthanga te pahnih pawh an ding chat a, an rum nghat mai bawk a. Puiliana pu an melh met an melh let mek lai chuan, Kal nal nal ta ula, A fapa nen lam chuan rawn hruai hawng ngei ngei rawh u. Palai mumal taka tirin kan deng zui nghal ang. Ka tuchhuan lo piang tur chu a fahrah tur a ni lo hrim hrim. Ka tuchhuan lo piang tur pai tunu pawh chu miten an nuihzat tur a ni hek lo. Ka tupain a hmeichhe hmangaih awm chhun a neih loh pawn Tunge a neih loh ten tunge neih chuang ang le? Chu la pakhat pawm tlei sa leh nghal a rawn chhawm tel dawn a nia, a tha khawp alawm le a rawn ti ta chu. Mukthanga leh Sailhir an thaw hawk a, an hmel hmai hmu hnuam hle mai. Kut beng thawm hian a rawn zui ta a, Thahluani tan tak pawh Mukthanga chu a ui a ui beh chi hi ni tlat lo. Puiliana nupui tur kan ru dawn tiin a insiam a phur em em mai bawk si. Phurpui mai loh chu tih theih dang reng reng an nei lo. Rei a ni lo, Mukthanga te thian ho Theikum zawl lam pan tura an inpeih meuh chuan Mukthanga te tualah an khawchhung khawtual tlangval Za vel zet mai hi lo awm tawhin kal ve an lo tum nasa mai si a, indan theih pawh ni tawh lo. Sial luh khawval te hi zawng an za zak reng mai hi a buaithlakna lai a awm lek lek thin. Theikum zawl lam hawiin an liam ta sung sung mai. Arman lian a phur lutuk leh intithu lutuk mawlh mai chu an hlimpui kawng tluan leh tawh a ni. A ruk te a. Theikum zawl mipui ten an sawi sep sep, a zia zawiin a nungchang a mawi kan lo tih thin vei tehlul nen a ni hi a lo buan chak lo ru hle a ni ang a, a pa pawh a sawi duh loh danah puh ber tur hi a hre lo a ni ngei ngei ang tih an sawi rukna zawng zawng te tuar tlawk tlawk tu Darchawi pawn Puiliana hming Zan dang ang bawkin a lam leh sep sep tawh a, Puilian, i fa ka pai tak tak ta asin. Mahse, ka sawi ang khan ka rawn ti buai reng reng lo vang che. I lawmnu nen hlim takin leng ula, kan vangkhua i rawn kai leh tikah zawng i fa lo piang tur hi i la rawn hmu ve ngei ang chu. I fa ka pai thei erawh ka lawm em em a ni. Ti hian lawm takin i fa hi ka lo chawi lian ang a. A lo piang a, a lo seilen hunah tunge ka pa tiin min zawt ngei ang. Chutih hunah chuan chhuang takin Pasal tha Puiliana tiin i hming ka hrilh tawh ngei ang tia dul puar ve tan tawh zut a. A bianga mittui luang ngei ngei chunga mut lai chuan In awm em? tih thawm a rawn ri ta dat dat mai. Rang tak maia mittui nuai hul nghal sawk sawkin, Awm e, awm e, lawk aw, min lo nghak lawk rawh u ti a, aw zangkhai tak mai chhuahin tap lama pan a, mei rang tak hian a tuah tha sawt sawt mai a, chutah lo lut rawh u a han ti zui var chu kawngkhar nawr tawrhin Pui lian a ngei mai chu Darchawi hmaah a pen lut a, Darchawiin mei eng hnuaiah pui lian a han hmu chu a hmui a hup ta chawt mai a, a dul rawn en chat tu pui liana lam hawi a tlan a rual ta tawp mai. Pui lian a nghet zet mai a kuah a, a ṭah tak zawih zawih ah zawng pui liana pawn lo kuah let chatin a han vir pui zui nawk nawk mai a, ka chi a hut hauh lo, an ti liah liah mai zawng, Darmawi te chhungkua an rawn tlan chhuak nghal bawk. Darchawi kawt kaiah sial luh val an lo tlim hmur mai si. Saihlira te ho Darmawi ten an rawn hmu ta chu an hawi hai tep mai leh nghal a, Ka fa i lo pai emaw tih thawm chuan a kai harh chiang khawp mai a, inchhung lam an han pan ta chu Mukthanga te kianga Puiliana leh u lo ding dun rial mai leh nui sang mai an hmu ta. Darmawi a han awi rawi mai a, mei enga a nui var var mai. Sial luh val ten Darchawi leh Darmawiin han hmu chu an va han hmel tha dun em em ve mawle, an ti sap sap hlawm a. Chu chuan Saihlira a ti hlim veng veng mai a ni. Darchawi pa Pu Darhnuna rawn hnai chu Ngur Awia chuan, Ka pu, in pawi lian tak kan khawih ta si a, tihian ka pa te hoin An hmu chak em em ve bawk si. Rawn ru hawng ve phawt mai ula, palaiin kan chhu zui mai dawn nia. A fapa pawh chu rawn hruai tel ngei ngei ro i min ti asin, kan hruai tel nghal mai ang chu, ti a, dar chawi ru kan dil rep mai zawng. Thil nih thung phung pangngai zawng a va han ni lo chiang tak em. Pu Dan hnuna pawh nui suk suk a, a va mak awm ve maw aw, a umm. Kan hre lo der tawp rih mai a niang chu, Taitea erawh hruai tel rih lo ulang a tha ang, zanlaia hnawk hlauh dah nge a han ti chu. Sia luh val te an ṭeh tha ham ham teh e, Pu Dan hnuna zawng ze zau tak mai kawltu kha ni tlat si a. Dar chawi lah a insiam zo rang nasa mai si a, hlim leh phur tak mai a, a zana zana khua chu chhuahsan leh nghal luah luahin sial luh val ten rei lo te ah hlang an siam a, dar chawi tu dar chawi chun zawn ta hmiah mai ti hian kan kal chak thei zawk ang an ti tlat a, a dik reng bawk si. Kawng tluan mai a zawn chung zel a, Khua an hnaihpui takah zawng lam kal an tlan ta nal nal mai a. Khaw kawt chhuah an thlen dawnah meuh chuan Sialuh khaw mipui mai ni lo lal leh khawnbawl te nen lam kawt chhuah chuan lo awm thuap tawhin Puiliana puiin dar sawi an rawn zawn hnaih mek chu a han melh vang vang mai a. Muangchang a Mukthanga te ho pawn rawn hnaih zelin Darchawi zak erawh sen tawn tawn a kun lap mai a. Chutah Lal leh Khawnbawl te hmaah Darchawi an zawnna hlang an han nghat a, a hawi chhuah loh theih tawh si lo va le. Mukthanga'n zam hauh suh Darchawi, i hmel hmuai hmuan chak e tia A dara va kuah sak takah chuan Darchawi pawh sen tan tan chung hian a rawn dak chhuak ta chu. Puiliana pu pek chuan chiang lutuk tak mai hian an melh run run mai a. I va hmel tha ve, tai nupui tur atan chuan I tha mah mah lo maw? Ka mumang chu ni em lo maw? Ngura min sik teh tiin a kianga ding lal an lalpa ber chu a han nghawk zauh mai a, ka inringhlel tlat a nia a han ti chu za em em hian a khawnawtin an nui ta hluah hluah a. Dar chawi hmel hmai an han hmu chiang chu tha an tiin an ri mur mur mai. Ziknovi te, Thahluani te, Vulmawi te ho rawn hnai nghal nak nakin Puilianan en ta che u maw? Engtik laiin nge hmeichhe hmelchhia ka hnaih tawh ngai reng reng ni? Kei zawng ti hian a puar sa lah mai leh nghal a, Mukthanga fa chuan ka fa chu ngam lo dawn phawt chu ni e a han ti chu Mukthanga'n Khang lang a che tiin aw rawn chhuah khawk ta ram ram mai le. Umm. Kha zawng kha pasal tha Mukthanga Mukpawnga chanchin kan ngaihthlak theih chu lo ni ta. Mukpawnga ngainatu zawng zawng te inzavai a chungah lawmthu ka sawi a, ka mithanzia awm hlek selang thawnthu thar thar biai mai kan rawn puah leh theih tur a ngai ang aw, i duh tawk ang le.